Ole tun rum a chuan na bial lambak kan ti bok chawhmeh te pawh kan hmanga chuan salada te siama kan tauh thin bawk a then chuan kan hrianga hei duhloh te pawh kan awm anga ngaina deuh te pawh kan awm anga damdawi a thatna hria te pawh kan awm anga hrelo te pawh kan awm kan dinga chuan tlangpuiin kan rawn hri leh dawn ni amah hi a hnai tlakawlh ve ngai lova chuan hnim te chi ania a hnah hi kut phah pawh tiat lo a a hlai zawng hi khaini bur tiat ve lek lek ni chuan sakawr ke hnik ang vel hianin a bial riat chuan a eng nge a eng hring ti daw nge hian a awma tlang hi kir deuh bawk a var te tak te pahnih thum velin a par thin bawk a a rah hi paruk pasarih vel te hian a bawr ve thrih thin ani chuan ramlum leh vawt leh tlang leh zawl a awm duhna kha a inang renga a lei a that deuh leh a dawng deuh ni mai a chuan khawi hmunah pawh awm duh ni deuh ber chu chuan damdawi a hmanna an sawi tum ber chu damdawi hmanna theih hi a tam khawp mai a lup deuhin hnuai hlah ula an sawi anga an sawi tuk tuk anga sa berah chuan a tui sawl chini leh khawizu nen pawlh hianin nitin inila thisen chakna tih chuan a rah rawt sawm sahriat nen tila ar thau te nen pawh thang chu tianga pawlh hianin an hem lumila naupang awmna te naupang kher lo a pawh puitina te pawh kan ngaih tho ani chuan a dawt leh chuanin a rah ro a rah mum te te kha badam tiat vel hi ni ve a rawt sawmin khawm var tui nen an pawlh a chuan khup ruh tih te ka ruh ban ruh tih vel a ting hliamah ti khanin hnawiala a ngaih em em bawk a chuan naupang awmna sawkna tih te pumna atan te a hnah tui sawl kha an hnawih a an in tir bawk a chu pawh chu a ngaih em em bawk ani chuan an dawt leh chuan vun natna leh thak reng reng ah hianin a hnah tui sawl hi an hnawih a an in tir bawk a kakah a ngeu vun te pawh khanin lo thatpui ve em em ni hi ka lo hrengai mek lo tumah khan chuanin masi hmaibawl tih vel ah te pawhin lo that pering ta tichuan chuanin ka tiang khan hnaih ve chin tur ni turah hianin a awmna mai kha lo chhuah tuan tunlai boruang an chhuah theih lo nen hianin an tih chin chu chak awm khawp mai a hnawih vel chuan vun datna thak reng reng ah hianin a hnah tui sawl hi an hnawih a an in tir a chuan kut leh ke hliam palh tih te vung tih velah te a hnah hi an sawl a tiah a hnah bawk chu tangkai khawp mai kakah a ngaih em em zel nih chu hnah kha a tui kha chuan santen inhliamna avanga vung tih te zun thi an tih anga rengah te pawh a hnah tui sawl bawk khan in a tha em em bawk a chuanin mi thenkhat chuanin khawizu nen thing hmarcha nen te hian thing hmarcha her dip a den dip nen hian an pawlh a tikhan chu chuan hrin a venga dam reina an ti bawk a chuan a hmingah hian thenkhat chuan dam reina hnah bial tir maw takin dam reina ten te lambak tih te hnah bial dam reina lambak tih vel te ani chu hming chu lo pawh hming dang hi nei a sap hming te pawh hian an awm tho a mahse kan rawn sawi tuk ber chu a damdawi a thatna kha ni mai a chuan a hnah pho ro hi thingpui fe angin an hmanga blood pressure thisen sang tan hian a tha an ti a thingpui ang khan an hmanga a fe ang khan maw thingpui fe ang khan an then chuan an thlak pawlh a thenin a hlang ten an in a a thal tuk
ka ngai le tuk ti hian om ve nul bawk ani chuan hnah bial hnah hi a hring tui sawl hi mitah hianin an thlawr a an hnawih kan ti dawn nge then chun an thlawr a chuan kakah mit damdawi tha lutuk an ti bawk ani chuan a tawp berah chuanin hnah bial hnah tho an ti la hnah bial hnah a hnah tho chu hnah tho tih kan chei tumna a hnah daihlim a daro nisa pho lo kha khawi chu nen polin zan mut dawnah hianin an in zia mura ti tuin thawna hriselna an ti bawk ani ti zawng khan hrisela kina a dang ti venga that lo kha hria duh chuan mani khan ti ven ei turin side effect han ti chin beula side effect om chuang lo ei sual om lo te ni mizo dam doi tha ve riwa ti chin kha a har se lo a in lo ngai pok ka ding ani ti ve chin la cha tu ra nga yang o mut tui mang tha ni man lo phut ule